Vawiin hi May ni 14 2025 Nilaini a ni a, thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek ule. Khawngaihin kan video te tawp thlengin min lo ngaihthlak chak ula, like leh comment te min lo pe ve ngei dawn nia. Madhya Pradesh Cabinet Minister man a ni dawn, Bai Zairemthanga. Indo-Pakistan inkar buaina a kaihruaitu ber pakhat Muslim hmeichhe chhuan awm em em mai, chhe lo em em bawk si Colonel Sofiya Qureshi chungchangah Madhya Pradesh Cabinet Minister Vijay Shah chuan a tawngkam a lo thlah dah deuh a, nasa taka a video a viral hnuah kha video kha tih danglam a ni tiin ṭan khawh viau mah se mipuite lung a dam thei ngang lova, Madhya Pradesh High Court pawh a sa deuh zak ni tur a ni. Sua Moto in he thil hi a ngaihtuah a, Madhya Pradesh DGP hnenah a rang thei ang berin FIR ziak lut nghal turin a ti a, Advocate General hnenah pawh engti kawng pawhin FIR ziah luh ngei ngei tur a ni tawp a ti a, Justice Atul Shikran kaihhruai Division hian Sofiya Qureshi thlavang hi a hauhna hle a, FIR submit turin darkar li chhungin hun a pe. Minister Vijay Shah hi Madhya Pradesh bjp leader a ni. A tawngkam a ngeiawmin a chuang tlai ang reng hle a, hetiang deuh hi a tawngkam chu a ni. Firfiak te bei turin an farnu bawk kan tir a, a ho zo vek alawm le, a ti. A sawiawmzia chu misual te kha Muslim an ni a, Sofiya Qureshi Muslim a lo ni ve bawk nen, hetiang tawngkam hi a hmang a ni a rinawm a. Eptu party te chuan bang nghal turin an phut hlawm. Kan farnu huaisen tak mai hetianga a tih vang hian a bang nghal vang vang tur a ni, an ti. A tawngkam fimkhur loh man a hmu ngei dawn tih chu a chiang. Kei pawhin ka sawi fo thin hi India thik thu chhiat em em lai a ni a, post leh comment fimkhur a ngai tak zet, tum loh deuha lung in tan theihna a ni tlat a ni. Biakin thiahna a tlangval tla hlum. Sairanga biakin thiahna a thawk pakhat chu che sualin a thi. Sairang atanga thudawn danin thaw leh ni chawhnu dar thum leh a chanve vel khan Presbyterian biakin Sairang thiahna ah hian a hma lam chim thutah Dinthar Aizawl a cheng. Vanlalremruat fela kum 25 chu a tla a, Primary Health Centre Sairang panpui nghal ni mahse a hliam tuar lovin a thi a ni. Remruat fela hi tlangval a ni a, a ruang hi an chenna inah tlaivar puiin vawiin chhun dar 12 khan vui a ni. Kuhva ro a tawm im tan. Mizoram sorkarin Myanmar kuhva rah dan lova phurh tih tawp tumin theihtawp a chhuah reng a, tun hnai chhava kuhva rah tawlh ruk tum man thawm pawh a dai deuh niin a lang. Sorkar hmalakna. Pakhatna, Mizoram hmun hrang hrangah dan lova kuhva phur ten kawng ruk an neih te chhui a ni a, heng kawnga kal te lo dan chah theihna turin check gate hmun hrang hrangah dah a ni. Pahnihna, kuhva man apiang te leh a neitu te laka dan anga hmalak a nih theih nan Custom Preventive Force ah hlan zel an ni. Pathumna, District Magistrate ten an huam chhungah dan lova kuhva tawlh a awm lohna turin Prohibitory Order an chhuah bawk. Palina, International Boundary vengtu Special Force te nen tangrualin kuhva tawlh ruk theihna te uluk taka ven reng a ni. Myanmar kuhva rah dan lova tawlh chungchangah hian tunhnai chhavah a boruak a dai deuh niin a lang a, thuneitu ten an man thuam pawh a dai deuh niin a lang. Indo nun chanzir lawk a tha. Pakistan leh India an inep a, ralthuam hmangin an inralsai a, indona nasa zawk, ram pum huap nghawng thei a nih vangin sorkar laipui chuan India mipuite chu felfai zawk, tha zawk leh awmze nei zawka indo an hmachhawn theihna turin a lo enchhinna chi khat blackout an tih chu kar kal ta khan India rama district hmunpui 244 ah huaihawt a niin Mizoram khawpui Aizawl-ah pawh ram chhung hmun dangte rualin mei eng tih mit hun blackout chu hman a ni a. Hetiang thil hi mipui inzirtirna tangkai tak a nih dawn avangin Mizoram District khawpui hrang hrangah huaihawt a niin Champhai khawpuiah pawh zan in ni 14 thlanga 2025 zan hian blackout hun hi hman a ni ve dawn ta a ni. Indo laiin khawpui hmun pawimawh te chu boruak atangin zan lamah indo thlawhna hmanga beih an ni thin a, chutiang hun a lo thlen a mei eng lam chi tih mih vek a nih chuan hmelma thlawhna ten an tum angin chet an la thei dawn lova, hmelma te hmalakna a ti khaih lak a. An tum ram thlen tir thei lo tu a nih avangin blackout chu thil tangkai tak tur a niin blackout huna mipui ten chet an lak thiam dan tur lo zir lawk chu thil tul tak niin sorkarin a ngai a. Chuvangin mipui ten sorkar ruahmanna kan zawm a, kan lo inzir lawk chu thil tih mak mawh a ni. Eng hunah pawh ram leh ram, ralthuam lian leh changkang tak hmangin tui, lei leh boruakah indo thut thei a nih avangin mipui ten indo nun chan lo hriat a, A hmachhawn dan tur lo thiam a, lo zir lawk chu keimahni tan thil hlawk thlak tak a nih dawn avangin blackout kan hmachhawn tur hi mipui ten tha taka zawmin hlawkpui ngei turin i inbuatsaih theuh ang u. Mizoramah Mizo hlang awmna Territorial Army Company pahnih din a ni dawn, Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga. Mizoram Ex-Services League, MESL, in nimina Executive Committee meeting an nei a, Mizoram Ex-Services League President, Champhai South bialtu mla ni bawk Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga chuan Chief Minister Pu Lalduhawma hmalakna zarah Mizoram chhunga awm tur Mizo hlang awmna Territorial Army, TA, Company pahnih din a ni dawn tih a sawi a. Hemi atan hian kumin June ni 24 tangin Recruitment Rally chu District wise a neih tan a nih tur thu a sawi a. Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga chuan Central sorkarin quota a siamsak chu Mizo thalai ten a vaia hnawh khat thei turin Recruitment Rally ah hian Mizo thalai tam thei ang ber inlan turin a sawm a, he hamthatna hi uma thahnem ngai taka a hlawkna tel ngei turin a sawm bawk. Mithiam ten ngaizel leh hlim en an enfiah. Mizoram sorkarin a chah hnuah Maccaferri Geo Technical Senior Manager Manthan Chauhan leh Council of Scientific and Industrial Research, Central Institute of Mining and Fuel Research, CSIR, CMIR, Chief Scientist Doctor C Sawmliana te chuan Aizawl DC bula hriatpui hovin ngaizel leh hlim ena lungtlak thinna leh lungtlak mai hlauhthawnawmna hmun an endik a, khawtlang hruaitu ten an tawiawm a ni. Mihring leh lirthei veivak te tana him lo hmun te an endik zawh hnuah hian Chief Minister Conference Hall-ah DMNR Minister Professor Lalnilawma hovin hmalak dan tur ruahmanna te an sawi ho a ni. Inhmuhkhawmna a tarlan a nih danin Ngaizel kham phei KM khat point pasarih a thui chu lungtlak hlauhawmna a ni a, chung zingah meter 405 chu very high hazard a nih bakah meter 740 dang chu vulnerable anga ngaih theih a ni a. Chhinchhiah danin Chhinchhiah danin September ni 24 2015 leh May ni khat 2025 inkar khan lungtla vangin lirthei chhia 26 mihring inhliam pakua leh thihna tum thum a thleng tawh a ni. Thutkhawmnaah hian mithiamte chuan ngaizel lungtlak thinna hmuna khamte chu rawt zawl deuh, resloping te, Tuiput awm nasa ven te, thir len rin tlak tak hmanga tuama concrete a phuh theih dan te an tarlang a, kham chunga chenna in eng emaw zata bawlhhlawh leh tui chhe paihna mumal zawk siam leh lungkara thing zung lut tam tak suat pawh a tul tur thu sawi lan a ni bawk. Council of Ministers an thukhawm. Nimin ni 13 thlanga 2025 khan Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruaiin Council of Ministers meeting Cabinet meeting room-ah nei a ni a, an thurel te leh a sawifiahna thenkhat chu hetiang hi a ni. Pakhatna, Proposal for Adoption of Forest Conservation Amendment Act, 2023, EFNCC, pass. Pahnihna, The Draft Industrial Policy of Mizoram 2025, CNI, pass. Sawifiahna, Industrial Policy hi kum 1989 leh kum 2012 te siam a lo ni tawh a, tunlai mil tura tha zawk leh changtlung zawkin investor te hip leh zual thei turin Industrial Policy 2025 hi siam a ni ta a ni. Pathumna, Proposal for Amendment of Rule 3, Sub 2 of Mizoram School Education Department, Terms and Condition of Appointment of Teaching and Non-Teaching Staff of Provincialised School, Rules 2023, School Education Study Team din. Sawifiahna, He Rules 2023 hi Law Department ten an zir chian hnuah India danpui Constitution kalh a ni an ti avangin a taka kalpui theih a ni ta lova, a tih dan dang dap turin Council of Ministers hian a zir chiangtu tur study team a din a ni. Palina, Proposal for Upgradation of Two Posts of Station Officer, Level 8 to 1, Post of Assistant Chief Fire Officer, Level 10 and 1, Post of Divisional Fire Officer, Level 10, under Directorate of Fire and Emergency Services, Mizoram Home, Pass. Pangana, Proposal for Amendment of the Mizoram Water Supplies Control Rules, 2023, PHE, Pass. Parukna, Proposal for Creation of 63, 63 new posts for Mizoram E. MPYCC in Community Healing Centre din rawt. Congress thalai chuan thuchhuah siamin ruihhlo avanga Mizoram in harsatna hrang hrang a tawh mek hi sorkar hian ngun zawk a ngaihtuahin a inkawlna tur Community Healing Centre, UNO hriattham, World Health Organization nena tangtlangin din vat ni rawh se a ti a. Thuchhuahah chuan tunhnai kum hnih chhung hian Mizoramah nasa takin ruihhlo a hluar a, ruihhlo tawlhtute nen inthurual anga ngaihbel theih turin Assam Rifle hovin tum danga thil thleng ngai lo an umzui leh an tihbuai ngai khawpa rinhlelh kai nia ram mipuiin a ngaih theih tur ram hruaitute chungah harsatna a thleng a, tin ruihhlo ngaite ngai pawimawhin Chief Minister zahawm tak thutiam tira lak luh a nih hlim a, a tlawh hmasak ber pawh ruihhlo ngaite dahna hmun a ni tih mipuiin an hre bawk. Mahse tunhnai hian Mizoram a him lo zual hle a, ruihhlo number four leh ruihhlo dang man a tam em em a, Mizo thalai ten kan tuar nasa hle a, hei hi Congress thalai chuan pawi a ti takzet a ni. Tunlai hian ruihhlo ngaite buaipui leh enkawlna kawngah harsatna hrang hrang sawi tur a tam hle a, ruihhlo ngai enkawltu centre pakhatah phei chuan harsatna namen lo a thleng mek a ni. He thil thleng avang hian ruihhlo ngai leh he centre a awm mi tam tak duhthlan tirin an duh anga chhuah zalen an ni a, enkawltu mumal nei lo te veng hrang hranga an zalen tak chi ah chuan sual a pun lun leh dawn tih hriain veng tam takah mipuite chi aiin fimkhur turin an inchah nasa hle. He centre a awm chhuak zingah hian drugs overdose vanga thi hriat tur an awm nghal pang bawk a, Congress thalai chuan he thil thleng hi pawi a ti hle a ni. Kum 2023 mla General Election atana zpm mla candidate tur puan a nih tum a, zpm leader Pu Lalduhawma thusawi leh a intiam angin zpm party-in sorkarna kan siam chuan ruihhlo ngaite enkawlna tur Community Healing Centre, UNO hriat tham, World Health Organization nena tangtlangin kan din dawn a, chutah chuan ruihhlo ngaite kan enkawl anga an chhuah huna mahni a ke a ding thei turin an hnathawh tur thlengin kan siam sak anga chutiang chuan anni hi kan enkawl dawn a ni, a ti a nih kha. He centre din tur hian hmalakna a awm tawh em? Mipui hriat lovin hmalakna a lo awm ru reng zawk em ni? Nge hmalakna a awm tawh nih chuan engtikah nge hmalak tan a nih a? Khawi hmunah te nge? Engtik chhunga peihfel tur nge? Who nen tangtlanga hmalak a ni em? tih hi Congress thalai zawhna a ni. Chief Minister zahawm tak hian a intiam leh a lo sawi lawk anga Community Healing Centre, who nen atang tlanga din tur hi Mizo mipui hian kan nghak hlel tawh hle a, a bikin ruihhlo ngaite tana heti ang Centre changtlung tak tur Centre an chhuahsan hnu pawha an eizawnna thlenga ngaihtuah zui sak a tiam ang ngei a, inenkawlna tha hmun changtlung tak hi din vat ni se Congress thalai chuan a duhin a nghak hlel takzet a ni. Pu Lalduhawma leh zpm party-in thil dang tam tak mipui hma an lo sawi thenkhat leh an intiam. Tun thlenga a taka hlawhtlina hmuh tur awm si lo anga an zu zi san leh mai hi Congress thalai chuan a hlau hle a. Chief Minister zahawm tak hian an campaign au hla a lo sawi tawh ngei pawh Assembly House zahawm takah ka sawi a ni lo tia dawt a sawi mai theih tawh lohna atana thusawi video clip hi a doh tana en theihin social media hrang hrangah hmuh tur a tam hle tih hre turin mipuite a chah bawk a ni tiin an tarlang bawk. TBCC chungchang bawk Zuala Chhangte Tunlai chu social media ah TBCC chungchang a lar hle mai a, mi hrang hrangin an ngaihdan leh hmuh dan te an sawi tawh a, kei pawhin ka ngaihdan ka rawn sawi ve lawk dawn a ni. Tun dinhmunah TBCC ah hian mi sawmruk bawr vel chauh an awm tawh nia hriat a ni a, chutiang a nih mek lai chuan he TBCC neitute hnen atanga thudawn dan chuan he centre ah hian luh dil mek an tam thu hriat a ni. An founder Pu Zohmingthanga sawi danah chuan tun dinhmunah mi sawmruk bawr vel he centre ah hian an awm a, he centre a luh dil leh mek pawh tam tak an awm a ni, a ti. He Bethel Centre neitupa in a sawi danah chuan luh dil tam tak awm mah se, tihluihna avanga centre a indah luh ang chi kha an tih theih tawh loh thu a sawi a. Tin, anmahni leh an chhungte remtihna tel lova in admit a rem tawh loh thu a sawi bawk. Tuna tan chuan admission tih theih a nih loh thu a sawi a, official a admission hawn thuai a nih tur thu a sawi bawk. Tunah hian TBCC a awmte leh a thawktute pawh a duh apiang tan a chhuahsan theih thu a sawi a, an chhuah nual thu pawh hriat a ni. A thuhrimah he TBCC chungchangah hian Zoram dung leh vang a nghawr a, tam takina kan la hriat ngai loh eng eng emaw pawh kan hriat phah rinawm. Ka sawi duh chu hetianga centre lian tham tak din thei a nih chuan facility and medical care ah te pawh ṭan an lak a ngai nasa a, a thawktute pawh kohkhawm chawp leh pawhpen mai mai ni lo. Pangngai taka service pe thei an ni ngai. Ei leh in chungchangah ni se a lo awm tawh te sawi dan atangin an hniang hnar tawk lo a ni tih a chiang a. Tin, inhnangfakna tur leh chawkaw puar tha pawh an hmuh meuh loh thu kan hriat mai bakah an inrel bawl danah felhlel deuh a awm tih pawh a rinhriat thei a ni. A pawimawh berah chuan kan sorkar hian hetiang home emaw rehabilitation ang chi hi vil tha sela, Chhawmdawl an ngaihna ah chhawmdawl se, tin hetianga ruihhlo ngai enkawl hi thil harsa tak a nih avang hian a thawktu tur te pawh heti mai mai lo deuha an lak a pawimawh a, hetiang lama experience nei an nih loh chuan an tum loh deuhin an la mualpho fo vang tih hi a chiang sa a ni. Kohhran leh sorkarin an rawngbawlna hmun an hei e. Lalremliana Pachuau. TNT, Hrangchal kawn Lungleia an biakinah chuan khawte run tham zet tih tura tam mipate chu inkhawm turin an inzui dul dul a, minute sawm dawna rei biakina luh fel nan hun hman a ngai hial a ni. Sakawr tui chhuna inkulh TBCC Centre lamah lah TNT awmte aia tam lehzual ruihhlo ngaih vanga enkawl mek an la awm bawk a, Khawvela ruihhlo ngai enkawlna centre lian ber a sawi. Brazil rama mi tih lovah chuan Mizoram hi ruihhlo ngai enkawlna hmun lian ber nia hriat a ni. Mizoramah hian addiction centre 37 zet awmin inenkawlna hmun te hi englai pawhin a khat vek reng a. TBCC ah hian khum zakua chuang awm anga chhinchhiah niin Mizoramah a lian ber a ni. Ruihhlo ngai enkawlna hmuna thawktute tawngkam atanga a lan danin an mi enkawl zinga tha chhuak ta hi mi za ah pathum pawh an awm meuh lo niin an sawi a. Englai pawhin kan ramah thalai chang chuang fe inenkawlna hmunah awm reng ang an ni a, anni aia a let a tam ruihhlo ngai khawlaiah an la awm cheu bawk. Ruihhlo hian Mizorama chhung tin tih mai tur min luh chhuahin harsatna min siam sak ta. Hnathawh tura vana piangah ruihhlo ngai an pung thin tia zir bikna in a lo fiah tawh ngei chu kan ram dinhmun pawh a rawn inta chiah a, he harsatna hian ram hnuk a khawih a, chhung tin nun a nghawng mek laiin sorkar leh kohhran erawh an muthlu mek lawi si nih hi. A rama cheng mipui tam lam ngaihtuah a missionary thawn chhuak tam ber ram kan nih lai hian kan ram chhung ngeiah rawngbawlna tur ram thim tak a awm lawi si a, mithiamte chuan ruihhlo ngaih hi nana chi khat enkawl dam har zet mai a ni an ti a, ruihhlo ngaite hi taksa, rilru leh thlarau lam dam lo an ni tih kan pawm a hun ta. Tin, ram hnukhawih harsatna lian tak, ram leh hnam innghahna thalai rualte sal tanna a ni tih kan hriat a hun ta bawk. Ruihhlo ngaite zinga rawngbawlna hi Kohhran hian thuk zawk a luhchilh a hun ta tak zet a, tuna inhnamhnawihna ang lek ni lova zirchianna neia project lian tak siama beihpui a thlak a hun ta tak zet a ni. Mahni inchhungkhur khawsak rel fel hmasa zet si lovin Kohhran hian ram thim lamah nasa takin beihpui a thlak a, tunhma ang lo takin kan ramah sualin nasa takin kan thalaite nunah bu a khuar ta a, kan missionary na hmun tur kan ngaihtuah thiam a hun ta nih hi. Sorkar thar hnuaiah ruihhlo nasa taka man ni mah se, ruihhlo ngaite zawk buaipui kawnga hmalakna lian tham engmah a neih si lo avangin ruihhlo mamawhna, demand, englai pawha a sang reng a, chu chuan englai pawhin ruihhlo tawlhrukna, illegal supply, a awmtir lo thei lo a ni. Ruihhlo ngaite enkawl dam a harsa tih hriat avangin India sorkar phei chuan ruihhlo tite lam hawi ai chuan la ti ve lo thangthar leh thalai lam hawia insenso a sawt zawk a ti ta hial mai. Zoram Kohhrante hnena Pathian thuchah hmanhmawh lo thleng ta chu, thi tura hruaite chu chhan chhuak la, thah mai turte chu chhan chhuak thuai rawh tih thu leh thenkhat mai ata la chhuak thuai ula, chhan dam rawh u. Thenkhat an tisa bawlhhlawh kaina silhfen lam pawh chu tenin hlau chungin khawngaih rawh u tih thu hi ni ta a. Ezekiel-a kal tlangin misualte an lo dam theih nana an sualna avanga vaukhana kan neih lova mifelte pawh an lo sual a, vaukhana kan neih loh chuan an thisen mawh kan phurh tur thu hrilhin kan awm zui nghal zat bawk. Tun hnaia Synod lamin camping an buatsaih a luh tum an tam lutuk avangin harsatna a thlen phah hial a nih kha. Thalaite, Manganna, Ruihhlo bawi ata chhuah zalen an duh zia lo lang a, hengte hian Kohhran hi kai harh thei tak ang maw? Kan ramah hian ram thim mup mai, thim chha em em a awm si a, he ram thim sut en tum ai chuan thlahthlama ram thim dang bawh en a thlang tlat hi Zoram Kohhrante rawngbâwl duh dan a ni mek si nih hi. Tun hnaiah TBCC chanchin tha lo zet zet hriat tur a tam hle. Mi hrang hrang thusawi leh thuziak kan en a, lo lang chiang tak chu home a inenkawlna hi phuah chawp ve tak tak, enkawl laite zinga lo awm rei deuh tawh te, thawktua lak chawp mai mai, thiamna engmah nei lo ve bawk te enkawlna hnuaiah ruihhlo ngaite hi hrual an ni a, Pathian thu an ngaihthlakin an nun a siam tha lo va, term an awm zawhah lo chhuakin an nun ngaiah za 90 pakua an let leh tluk a ni. Rehabilitation pangngai tak an nei a tul zia hi sorkarin a hriat hmanhmawh a hun tak zet tih a lo lang ta nih hi. Central yma hmalak dan han hriat te hian a beidawn thlak hle. Ruihhlo ngai an man khawm a, TBCC lama an thawn thlak chuan an duh tawk der a, an mi thawn thlak te ngaihven zuina an nei ngai lo. Home lianah te hian doctor, nurse, psychiatrist, counsellor pakhat mah an awm lo vek a, chuti chungin heng home lian te hi ruihhlo ngai tidamna hmun ni turah kan beisei si. Synod leh MBKHP hnuaia ruihhlo ngai enkawlna hmun te hi an changkangin a nih tur ang thlap a ni a, mahse awm thei an tlem em avangin mamawh an phuhruk zo si lo. Chuvangin sorkar hian kohhran thawhpuia hmalakna chang a hriat a hun tak zet a ni. Tu tu te emaw Pathian kohna dawng inti te home din chawpah kan innghat rei ta. Heng mite rawngbawlna kaltlang hian tha chhuak a lawi an awm ngai bawk si lova, nunna chan an awm phah zawk hial a, ruihhlo ngaite beidawnna a thuk telh telh zawk a nih hi. Sorkar leh Kohhran hi TBCC chungchang thu darh mek kaltlanga ben harh an nih loh chuan kan ramah ram thim hi a thim zual tulh tulh dawn a, chu chuan kan ramah harsatna leh buaina lianpui a thlen belh tir zel dawn a ni. Kan ram hian rehabilitation home lian tak, doctor, nurse, psychiatrist, counsellor enkawl, enkawl mek te tana eizawnna puitling, carpentry, electrician, puanchhui, eisiam, thlai ching, kut hnathawh zirna etc theihna awm tel ngei a mamawh ngawih ngawih a ni. Chutih laia sorkar leh kohhranin hma lakna neih a tum miah lova, Pathian kohna dawng intiten phuahchawp taka an din addiction home kaltlanga kan ram damna a thlen an la beisei chauh a nih chuan kan ramah damna tak tak a thleng ngai dawn lo. Kum hei leh chen an lo kalpui tawh addiction home te atanga damna tluantling chang zat ni awm han hriat hian a beidawn thlak ngawih ngawih a lo ni e. TBCC aiah Kohhran Home, Lalruatsanga Zadeng. TBCC in enkawl dan hi a ṭhing tlat, eizawn nan an hmang em tih ka hre lo. A enkawltute chhungkua bank account hi check sak a chak awm. Khawvela thil harsa ber pawla mithiam ten an ngaih chu mihring enkawl hi ni a, administration fail lutukin an kal a, hei hi buaina bul chu a ni ber mai. TBCC a awmte hi a tam zawk chu number four tih an ni a rinawm a, Number four addict te chhan chhuah tum chu hau tak tak a ni. A bik takin chhungkaw kehchhia leh khawsak harsa chhungkua atangin number four tih hi an tam khawp mai. Chhungkaw kehchhia atanga rawn chawr chhuak lo enkawl hi a zuam pawh an zuam reng reng. Kawng lehlamah chuan an fak awm bawk. Hmaan atang tawhin ei leh in a chhiat thu an sawi thin a, a chhia ang, a thlawn a ei, sorkarin a ngaihsak si loh, kohhranin a ngaihsak em em lo a ni. A ngaihsaktu CYMA lah sum leh paiah a hausa lua teh chiam lo. Home Centre din tur hian a hrim hrimin sorkarah phalna lak a ngai a, guidelines fel fai tak pawh awm laiin guidelines mil lo lutuka Centre Home an din chawt mai te. Chuta kara sorkar mit a mi miah lo leh tha ti zawk ang hrim a, kan Chief Minister in Chief Minister a nih hlima an tlawh kual vel te kha a mak ka ti. Tui an hniang hnar dawn em? Dam lo tan damdawi enkawl thiam an awm em? Ambulance an nei em? Security guard an nei tha em? An taksa hriselna turin an ei leh in a tha tawk em? Counsellor eng ang nge an neih? Counsellor pakhatin patient engzat nge an enkawl ang? Toilet a tha tawk em? An room neih mil tawk chiah patient an awm em? Tih lam hi sorkar leh Central yma atangin an ngaihtuah ngai lo hrim hrim a. Tuna TBCC kalphung leh sorkar leh Central yma te pawhin an beisei danah chuan addict chawp tak tak te dah bona leh tlema an dam rei ve hretna atan chauhin kan duh a nih hmel a, an enkawl addict te atangin engzatin nge thatpui tih lam hi zirchianna leh chhui zuina a awm miah lova, an saltanna ta chhuah zalen tuma in enkawlna tak tak a awmin kei chuan ka hre lova, dam rei ve hret se kan ti a ni ber mai. Central yma leh Excise Department in addict rual an khawm thup thup a, TBCC lamah an zuk ek beng a, Reformation aiin punishment hi a ang ka ti lo thei lo va, a nihna takah chuan tuna TBCC kalphung hi chu a ni hi chu kan veng awm tlak a ni lo, a sual si, veng chhunga ti chawp kan zingah tel ve suh se kan ti apiang TBCC ah kan innawr liam ni maiin ka hria. Kohhran ten ram thim kan vei a, a tha, ka sawi sel lo, kan vei zel ang, mahse Mizoram tluka ram thim hi a awm bik chuang em ni? Tih erawh kan ngaihtuah tel a ngai. Aizawl bikah Central Jail hi a awm tur a tih aia tam an awm reng a, TNT-ah thalai chang tel an awm a, Synod Rescue Home-ah an full reng bawk. Sinners Friend Camp-ah ruihhlo ngaite an camp tluk tluk a, TBCC-ah sang tel fe, ruihhlo ti ho chu Centre, Home, Camp-ah te an lut kim vek duang chu tihna ka laiin Synod-in an Camping Centre neih bawia thla khat chhung camping a siamah thalai sang khat chuang lut tur an la awm fan a. Hei tluka ram thim hi a awmin ka hre lo, Mizoram hmabak hi a thim khawp mai. Synod bikah Pathian ram kan chhung lut, tirhkoh chawmna leh buhfai ṭham te nena kan chhun luh hi tam tak a ni. CKGP in Youth Recreation Centre kum 20 dawn an sa tawh a, ṭhalai ruihhlo bawi atang te tan Rescue Home mi 27 awm theihna a siam ve bawk. TBCC leh TNT anga hmun nghet nei, mi 200 tal len theihna hi Synod hian siam ve hram teh se. A sum neihna tlin a nihna takah chuan kan ṭhalaite ruihhlo bawia an tahna chhan hi kan beramte kan enkawl hneh loh vang a ni pakhat ve tho a nia. Tualchhung kohhran te pawh kan har a ngai, kohhran hruaitu nih kan khel ru thum a, thlarau bo veina tak tak kan nei ngai lo. Kohhran mal anga an tlin lo a nih pawhin bial ang tal pawhin home leh centre hi i din tiang u, kan ti thei em em ang. TNT leh TBCC atangin tha takin ruihhlo ngai te hi an chhuak dawn lo tih hi ka chiang a, kohhran hi kan chet loh chuan kan ram hi chu kan nasa lo fe ang a. Chu chu Kohhranin a tuar dawn tho tho. Campers tam tak enkawl a ngai lo. Kohhran lian deuhin 50 atanga za hi kum khat chhunga enkawl tum se, Synod-a tirhkoh chawmna kan theh luh hi Synod leh tualchhung Kohhranin 50 sawmngain insem sela, Mizoram leh Kohhran hian mihring tha a mamawh a, mihring sual kha siam that an ngai ni tawp mai a ni. Kohhran hote i harh hram tiang u. TBCC mualpho tum khatna leh hnihna hi sorkar thiam loh ve ve a ni, Ruatfela nu. Thuhma, TBCC chungchangah content duh vanga YouTuber chhuak thar kan mamawh belh tawh lo tehlul nen thil thleng lian deuh a awmin kan neih belh zel a, a pawi e, kan neih belh teuh a. TBCC sawiseltute sawisel ve leh chhawngte nen lam inhmuhmawhna a tam tawh bawk a, chu lam hawi chu sawi lo ila, TBCC mi an thi thin leh hursualna hmanga khuaikhem tawk nia insawi te an awm avangin ni ruk thlanga sanghnih 25 khan TBCC chhui chiangtu tur Inquiry Committee din turin Concern Department, Social Welfare Director hnenah chiakin ka theh lut a, an chhui chian duh loh chuan an thu ni se, he welfare state hi a welfare lo hle tihna ni ang a. Kan tualzal nunah social welfare ni lovin social injustice a tlangnel zawk tihna pawh ni ang. Kei pawh TBCC an sawiselna a dik leh dik loh chhui chiang tura thuneitute hnena lehkha ka theh luh vang ngawta min hmu mawh an awm a, a pawi lo ve. Zu leh ruihhlo ngawl veina te, hursualna te, Hausak thut duh vanga dan phal loh thila sumdawna te leh hlimhletna te hi ram inrelbawlna fel hlel rah chhuah a ni a, Kohhran hoin social justice a ngaihthah vang a ni bawk tih hi Bible-ah a inziak chiang em a, ka hnual chuang lo. Mipui, sorkar hnathawk te hian enge an tih thin? Social Welfare Department hnuaiah zu leh ruihhlo ngawlvei te enkawl lama mawhphurtu, mahni inrelbawl hrana office changtlung tak nei, thawktu pawh engemaw zat awm, Mizoram Social Defence and Rehabilitation Board, MSDNRB, hian TBCC mualpho tum khatna leh tum hnihna inkarah enge an tih ang tih ka ngaihtuah fo thin a, engatinge hma an lak sawk sawk loh? MSDNRB nen hian building khat kan luah ho tawh a, The Addiction Centre dintute training an pe thin a, TBCC an tel ve ngai lo a ni maithei e. Kum khatah MSDNRB tana sum ruahman budget engzat nge ni ang? A bei tham viau ang em? Phul lem phah ai chuan mihring hi a pawimawh zawk tih hria ramhruaitu kan neih chuan a bei tham lutuk lo vang. Tin hnathawktute hlawh atana kum tin mipui sum, mipui chhiah pek khawm engzat nge ni ang? Hetiang zawnga chhut neuh neuh chuan zia awm ve deuh tur chu kan ni a ni. FBO leh CBO ten sorkar thaw ai an thawk taima a, khawvel puma ruihhlo chi hrang hrang ngai ngawlvei te chhanchhuah harsat zia chu zirchianna tam tak awmah ruihhlo ngai enkawl dan hlawhtlina ret chu 10% hnuai lam a ni tlangpui a, za a bial pasarih te a ni. Thihpui tham dam lohna khirh tak a ni. Chutiang khawpa thil harsa ah chuan sorkar a inthlah ta em em a, kut a kuangkuah a, dan awmsa pawh a hmang tangkai duh lova, rinna behchhan pawl, Faith Based Organization, FBO, leh khawtlanga mipui pawl khat, Community Based Organization, CBO, ten tlawm ngaihchhuah an enkawl zarah sorkar a ke leh awl der a, zahthlak haih haih tak a ni. FBO leh CBO lah an tlawm ngai em em a, an tlawm ngaihchhan hi an tlawm ngai hrim hrim nge sorkar chak lo vanga kan chhe lutuk tur an ngai ngam lo ni ang? A enge pawh chu ni se, sorkar chuan mipui chhiah pek hmangin chutiang addiction lama thawktu tur a ruai teuh lawi a, Ban vek che, chutiang mite hlawh chu kawtthlerah zu leh ruihhlo rui man khawmtu, yma leh zu leh ruihhlo ngawlveite enkawltu, FBO te pe thin tal sela kan ti dawn em ni ang? Kan kalphung hi a ngaihna hriat thiam a har a ni. America ram aiin kan van e sin mawle. America ramah ruihhlo ngaite enkawltu FBO an awm ve lova, khawlaiah mi senghawitu yma an nei bawk si lova, an khawpui hrang hrang lam lian hrulah an rui bu suau suau mai a. Mizoram chu FBO ten ruihhlo ngai an enkawl thin avangin ruihhlo ngai an tam ang aiin khawchhung lam lian sira a huhava ruibu suau suau hmuh tur an tam lova, The Addiction Centre ah kan vawm bo duak thin a, khawlai leh biakin ah kan fel fai hmel tlat a ni. Ania chin, sorkar hi bawng ni lova, bawng chuan tulailir a hnuk thin a, tulailir hi bawng hmaah a kal chuan buai hun a awm lo thei lo. Bawng tulailir a nih ro ro chuan tulailir hnuktu FBO leh CBO te pui sela, mipui sel luai luai ngai lovin fel taka The Addiction Centre a kal theih a beiseiawm asin. Hetianga a sorkar ber a ke leh awl der thin vang hian mipui kan chiai zo ta thin a, YouTuber ho in min hnuk kual vel mai mai nih hi. Phung velh ang maiin an pung tawlh tawlh leh nghal. Engatinge heng dan hi hman a nih loh? The Narcotics Drugs and Psychotropic Substances Act, 1985, Section 71, Sub one chuan ruihhlo ngaite treatment, management, education, aftercare leh social integration atana tling leh tlin home centre chu mamawh dana zirin sorkarin a tam thei anga tinin emaw mimal leh pawlin an dinna te a lo recognise ang tih a chuang a, a chiang hle a ni. He dan leh section behchhan hian The Mizoram Management for the Addiction cum Rehabilitation Centre, Alcoholic and Drugs Addict Rules, 1993 kan nei a, kan lo neih thlip thlep kha sorkar leh a hnathawk ten engmah an tih that peih loh avangin an lo utrawk tur vawn mai mai a, drug addict te pawh chu centre home lamah pawh an uipui tui lian thlir liam mai mai ni awm tak a ni. State sorkar ve riang ruangin Act hnuaia rules eng atan mah a hmang tangkai lo rei lutuk hi a lungchhiat thlak hle a ni. Dan Act thupek zam rule kaihhruaina guideline te hi kan nei tha sin aw. A hmangtu tur sorkar hnathawk ho hian an rule a ru neih mai mai a, rule hian rua an nei a, an hmang tangkai lo reng reng a, chutiang vel chu a ni. Police ho te hian an hnena FIR lut te hi misual hrem an nih ngei theih nana chhui chhuah tum ai chuan inbiak rem tir zel hi an duh tawn tia tak tak ni maw? Jail a tawt lutuk a, inngaidam mai rawh u te hi an la tih a nia ka rin ni. Motor accident te hi traffic leh executive police ten an insawi rem tir nasa lutuk a, insurance company an hlawk ngawt ta ve ang. Sual hi kan pawmzam thei khawp a, sual kan pawmzam theih chhan chu Pathian ṭih lo hnam kan nih vang a ni. Engpawh ni se he rules hian de addiction, counselling, rehabilitation, after care home in an kalpui dan tur te, an daily routine tur te, vantlang nena thawh dun dan tur te, enkawltu tur te, doctor leh psychiatrist thlenga nei tur an nih te a sawi vek a. Hetiang taka kaihruaitu tur sorkar ber a ke leh awl der avangin tun dinhmuna home de addiction centre kalpui mek ho te en hian he rules hi an zawm lo a ni. A chhan ber pakhat nia lang chu Home rana maintain tur hian financial application a lian a, tuna kan centre home neih te erawh mimal, FBO leh Gospel team thahnem ngai ten an din a ni tlangpui a, felfai taka funding emaw an dawng lova, sorkar atangin support an hmu tha lo bawk a, an kal ve naw naw ni berin a lang a, tute emaw thil pekah an innghat tawp mai a ni. Ministry of Social Justice hnuaia National Action Plan for Drugs Demand Rehabilitation, NAPDDR, Centrally Sponsored Scheme te hi helaia kan home te hian an avail ve phak lo a ang khawp mai a, sorkar lamin ṭan han la thar sela, tuna harsatna kan tuah zarah Mizoram Drug Treatment cum Rehabilitation Centre Accreditation Amendment Rules, 2020 pawh an sawi ri ve tawh a. Tun 2020 khan lo peih fel hman sela chuan he rules hmang hian de addiction centre khuah khirin nurse, counsellor leh visiting doctor te lo pe tal sela chuan centre a thihna thleng thin a thleng lovang a. TBCC din tupa pawhin mi sawisel vang mai maiin Pathian thu nena a enkawl te a sizawl chhuah lo mai thei a ni. Tichuan, sorkar aima ngial nghet kohhran tinin an member te tal buaipui thei turin han sang phek bawk sela. Ruihhlo ngawlvei piah lama a enkawlna centre home harsatna hi a zia awm ngei ngei ang. Kohhran thenkhat a hausa ther thur lutuk hrim hrim hi a tha lova, Pathian theihnghilh a hlauhawm. Biakin ropui leh bank atangka an dahte vanramah an chhawm thei dawn hauh chuang si lova, Lal Isua lo kal hunah a chuang hnem lutuk dawn a, a uiawm. Hmawr bawkna. TBCC sawiseltu, sawisel ve leh chhawngtu ten an ngaihtuah phak loh chu TBCC enkawl laia thihna tawk chhungte rilru na lutuk puak darh thin a ni tih hi. Thihna hi chu a tawp chiang em bawk a, inrelbawlna mumal lo vanga lungawi lohna, ei leh inchhia, saruaka inbual, tuitlan bawlhhlawh chhungte thil thawn hmu kim lo, thil an zuar to lutuk etc tih vel chu a la pawmzam thei a, Zu leh Jack Ngawlvei an chhungten an enkawl thei loh. Pathian thu behchhana din centre a enkawl ve lem an thi ta mai thin hi an ngaithiam thei lo ni berin ka hria. Kum 2017 a buaina chhuah a centre a enkawl mek te an chhuah chum chum tum khan Pu Zohmingthanga hmai hma ngeiah Pu Zohming, tuna helna chhuak hi i centre a mi an thih vang a ni a, tun tum lo pawh i enkawl lai an thih vanga lungawi lo kan hnenah an rawn complain fo mai. Thihna vangin TNT pawh veng pakhatin an hual tawh a, Herald for Christ Children Home, Lungleng pawh home-a an veng naupang thih vangin sualsam tumin Aizawl veng lian tak mipuiin an pan hem hem tawh. Mihring hi kan hlu lutuk, ruihhlo ngawl vei pawh ni mah sela an chhungte tan chuan an hmangaih leh an milung duh, tuna dawmhlum loh leh damdawia enkawlna dawng lova arte thih a thih ringawt hi a na lutuk a ni. Ruihhlo ngaite hi hriselna der dep tak an ni a, Heta i enkawl te hi an dam loh chuan damdawi inah dah lut vat nghal zel rawh. Centre ah ni lovin damdawi inah ngei thi tawh rawh se. Mi in an huatna che pawh zia awm ngei ngei ang, tiin khawvelin custodial death a huat zia leh police lock up leh jail a mi an thih ngai meuh loh thu pawh ka hrilh zui chiam a, ni e a ti duam duam nghe nghe a ni. A tawp nan tak tak. Zauthanga Memorial Tawngtai Bethel Camping Centre, ZMTBCC, a nih laia thihna tawk veng ten an aukhum vanga a enkawl mek te a chhuah tir hum hum leh TBC a nih hnu tuna sawiselna vanga a duh duh chhuah phal leh si hi a inbuk tawk lova, a ngheh loh thlak hle in ka hria. Tin, tuna chhuak huk zinga drug overdose a thi pawi ti viau te hian TBCC a thi te kha pawi an ti viau ang em? Awle, khati zawng kha tun hrim atana kan puan theih te chu ni leh rih phawt mai sela. Like leh comment te min lo pe thinin min lo thlir sak thin a kan lawm em em a. Khawngaihin kan channel te hi min lo support zel turin kan sawm bawk che u ni.